LV Entertainment thlirtute chibai leh vek ule. Tunah chuan Moon Man tih Chinese film hmuhnawm tak mai ka rawn sawi dawn a. Subscriber zawng zawng tein zavai chungah kan lawm e. In tan videos hmuhnawm tak tak Pathian rem a tih chuan kan rawn la chhawp chhuak zel dawn a nia. Moon Man film hi hma lam hun lo thleng tur an suang tuahna chanchin niin khawvel leilung deng chhe thei tur arsi hlawm lian tak mai rawn hnai tial tial a. Mihringte tana mang vek theihna a nen rin avangin arsi hlawm rawn tla mek chu pumpelh dan kawng khawvel mithiamten an zawng char char ta. Tichuan thla nuclear bomb lian tak siam a, chuta tang chuan arsi hlawm lian khawvel lam pan chu lo kah darh a, a bak zawng chu thla hmanga lo indan mai than ti ni. Kum engemaw zat an lo ruahman lawkna chu an peih fel vek tawh a, an nuclear missile siam chhuah chu hlawhtling takin an kap chhuak thei ta. Hlim leh lawma hun an hman lai chuan changtupa Duguan a star em em Captain Malan Singh-i hmuh chuan a khawvel te chu a muang fan raih mai. Malan Singh ho lai pawh hre loin Dugu chu a suangtuahna a cheng veng veng a. Hla mawi tak ngaihthlak pah a, an Captain Lansing bem thluk dan ringawt a lo ngaihtuah lai chuan an hnathawhna hmunah arsi keh them nawi rawn tla thla mek a, insawn chhuah nan darkar chan ve pawn nei tawh lo. An theih ai ranga insawn chhuak vek turin Lansing chuan thu chhuah siam nghal a. Hnathawhna hmun an chhuah san sap sap lai chuan Dugu erawh hla ngaithlain suangtuahna ramah lo la cheng hem hem mai si. A hnu rei vak loah a thawhpui zawng zawng te chu lo chhuak tawhin an hnathawhna thla lei lung atang chuan an inkap chhuak ta. Thawm hre deuh riai riaiin Dugua chu a hawi chhuak a, a thiante nang hman tur chuan hmanhmawh takin a inkhalh chhuak ve nghal. Mahse tlai tawh lutuk a ni tih a inhmu thiam a. Lo la inkap chhuak lo pakhat awm Lansing-a khalh chu nang hman tumin chak takin a inkhalh per per mai. Khuar khurum zau taka thlawh kan zo ta lo. Arsi keh them lah a rawn hnai tawh ropui si. A beiseina awm chhun rocket pakhat inkah chhuah hnu rei vak lo ah arsi keh them nawi lian tak tak te chuan thla leilung an rawn thleng ta. An hnathawhna hmunpui pawh rawn deng chhe nasa khawp mai. Dugu chu a piah lawka khuar khurumah biruk tumin a pan a. Mahse thlen hmain arsi lung a bulah rawn tla thla a, hla takah thlawk sawn dawrin nikhua hre lo nghal. Chutih lai chuan arsi lung lian turu em em lutuk tak mai hian a awmna thla chu rawn deng teuh hlein khawvel lam a pan a, Dugua pawh a rawn harh chhuak ve thei ta. A thinrim lutuk a thianten an kalsan avang chuan theihtawp a ringin a hau vak vak hlawm a. Chutia thinurna pawh reh tak tak hma chuan arsi lung lian takin khawvel a deng lai a hmu ta. Puak vakin a kang nasa hle tih pawh a awmna hmun atang chuan a lo hmu ve nghal. Chuta tang chuan Duguan khawvel lam biak pawh tumin hma la a. Chhanna reng reng a dawn loh takah chuan amah chiah mihring dam awm chhunah inngaiin a beidawng ta em em a ni. Mahse hma mithiam tam tak eitur an dah khawm kha lo la him tha vekin a dam chhung chu daih theih mai ring a. Tih tur dang hre vak lo chu an captain a star em em. Marlon Singh pindan kawngka bawm darh vek a, chuta lu tang chuan chakna leh beiseina thar neiin a inziat fai nghal. Chutih lai chuan khawvel lamah mithiam la dam ten Dugua chu biak pawn lo tum mek a, thla Dugua chet dan vel engkim lo thlir ve thei vekin a star em em Marlon Singh-i pawh a lo la dam ve reng mai. An hotupa ber Lukula chu rawn kalin scientist mithiamte hnenah thla leilunga Dugua chetl lai vel chu khawvel hmua pholan a tul thu rawn hrilh a. A chhan chu khawvel boruak chhe tak karah mi tam tak ten beiseina thar an lo neih ve theih a beisei vang a ni. Mahse Dugua chu khawvel mipuite tana entawn tlak a nih loh zia Captain chuan a hrilh ve a. Chutih lai chuan Dugua chu thoin eitur awmna lam a pan nghal. Mahse thil ei ni miah lo, sarang ruak chhuat a hmu ta tlat mai. Tunge niang tia a zawn lai chuan hmeichhe pian ang tak thla a hmu a, a lai vel nasa lutuk. Mahse pan hnaih chuan kangaroo sek deuh mai lo ni. Mihring lo huat hmel em em zui a. Duguan suah dura hlap thluk tawp a tumna lamah amah zawkin a tawrh phah a. Ramsa mai mai hneh lo a awm chu tuar hlein tihdan thar a ngaihtuah chhuak ta. Kangaroo nu leh mah insiamin a thlem kual vel a, a hlawhtling khawp aniang kangaroo sek zet chuan a lo man bet nghal. Talchhuah tumna lamah kangaroo lukawr a tla thla palh hlauh mai le. Kangaroo seka chu thinrimin Dugu a chu tlawh thuai a, a dulah kangaroo ke thla lang vek mah se a la beidawng duh mai lo. Silai siam chhuak a, plastic ball in an kap tak tak le. Kangaroo pawh tlan chhe nghal char char mai. A mu zawh meuh chuan kangaroo chuan u um let ve leh thung a. Tlan chhiatna tur vak awm hek lo. An inhmachhawn leh mai ngai ta. Rin loh lai takin kangaroo hmaiah Duguan a beng thuai a. Kangaroo chuan a tlawh ve nghal. An inkhawih nat hleih khawp mai le. Dugua chu thoin a silai lawt tha leh a. A kah hmain kangaroo chuan a rawn beng hman. Pawmchilhin a la hnek chilh thuai thuai a. A la tlawh chawrh chawrh zui. A duhthawh bawk aniang, an intauh thlu tawp a. Dugua din rual chuan khawvel lam atanga signal niawm tak a hmu ta. A mihringpui khawvelah an la dam a ni tih hria a, a lawm vanga mittui hial a tlak lai chuan signal chu kangaroo mai lo tih chet vek a lo ni. Mahse Dugua chuan a hmu chuang lo a. Khawvel lam ena haw chak zia kangaroo pawh kawh hmu ve nghal. Mahse kangaroo kut tum a dawng leh chawrh mai. Kum khat dawn thlan awm dun meuh chuan inkawm ngaih ve deuh tawhin Dugua chuan thla leilung chhuahsan dan kawng a hre ta. Kangaroo seka nen chuan an chhuak nghal a, khawvel lam an pan theihna tur khawl siam that deuh hlek ngai chu hnathawhna hmunah lain a siam tan a. A siam zawh vek hnuah kg kua vel bak a phur thei lo ni tih a hmu ta tlat mai. Mahse kawng dang zawng lehin a hmaa an nuclear bomb dah kha hman tangkai dan a hre chhuak ta. A thian kangaroo nen chuan an chhuak leh nghal a, kawng lakah buaina neuh neuh tawk mah se, ni eng emaw zat an kal hnuah an va thleng thei hram a, nuclear bomb an dahna inchhung an luh hnu chuan bomb lo inkhai chu dim thei ang berin an la thla a, kangaroo chuan lehlam a infiam nan lo hmang mai mai. A tihpuah mai hlauhin pindan hrangah Dugua chuan a khung a, tichuan an hnathawhna hmun lam an pan leh nghal. Beiseina sang tak neiin hla te ngaithla leh a, chutih lai chuan a kangaroo phurna chu lo inphelhin a tlansan vang vang ta mai. Chawlh hahdam tuma din khawmuan deuh lai chuan a thian kangaroo chuanna kha a lo awm ta reng reng lo. A tlansan a ni tih hrethiamin kir leh mai duh a, mahse hun a nei tlem tawh si. Thi tura kalsan mai chu tha ti loin a tlan let leh nghal. Kawngka hawng chiah chu kangaroo pawn uite ang maiin a lo liak hlep hlep mai. An mut te pawh chhuak hle tawh mah se, hun an neih tam lo vang chuan an inbeng harh a. Ni tlak hma thlen an ngaih tehlul nen, an hma an ni chuan a tlak san ta riai riai mai le. Boruak pawh danglam chak hlein darkar thum chiah daih oxygen an nei tawh bawk a. Thi mai tura inring tawhin a star em em Malan Singh thlalak a en tawp mai. Chutih lai chuan a kangaroo chuan eng chhunna lai lo lawm hle a ni tih hmuhin kawng dang a hre thar leh a. A hmanrua nei ang ang hmang chuan kangaroo chu a inhnuh tir nghal. A tawpah chuan an thleng ve thei a. Tichuan nuclear bomb a mamawhna lai pawh la leh theiin thlamuang takin hun a hmang ve thei ta. Mahse arsi lung dang a rawn thlawk hnai leh tlat mai. A hna chhunzawm leh lai tak chuan khawvel atanga signal a hmuh te kha a thian kangaroo a hrui lo tih chen mai mai ni tih hmu ta. A mihringpuite la dam a beiseina zawng zawng pawh bo nghal vekin a lungngai hle a, chu chu khawvel lamah a thawhpui mithiam ten lo hmu ve vekin an la dam a ni tih kawhhmuh an tum ta. Eng an neih zawng zawng hmangin mipuite chuan thlan en chho a. Thim zinga eng Duguan a lo hmuh theih takah chuan hlim leh lawmin a tap leh zawih zawih mai. A tukah theihtawp chhuin khawvel lam biak pawhna a siam a, hmaichhana an inhmuh theih bakah an inbe tel thei ta. A star a hmuh phei chuan a insum zo lo, a tap leh zawih zawih mai. Khawvel mithiamte pawh chuan Dugua hruai haw theih dan kawng an dap nghal sap sap a. Vanaihthlak takin bomb an siamna leh hmanrua chi hrang hrang hmangin Khawvel lam an pan theihna tur khawl an siam zo thei ta. Dugua leh a thian kangaroo te chu inkap chhuak nghalin arsi lunglian pawn khawvel lam a rawn pan ve zel mai a. Thla leilung an chhuahsan chiah chuan khawvel mithiam te pawh an lo hlim nasa lutuk ringawt. Van theng ringa chawlh hmun space station an thlen rual chuan khawvel lama inkap chhuak leh turin an inbuatsaih nghal a. Mahse arsi lunglian pakhatin khawvel lam a rawn pan tih Captain Malan Singh chuan a hre leh tlat mai. Dugu a awmnaah nuclear a awm avangin khawvel chhan him thei tur dinhmuna ding awm chhun chu Dugu a chi a ni tih mithiamte pawn an hria a. Inthlahrung tak chungin Captain Malan Singh-in Dugu-a chu an dinhmun a hrilh ta. Khawvel chhan him nana nun tha phuamin arsi lung lo kah chhiat chu tum a. Chutih lai chuan khawvel mite pawn hmun him lam an lo pan sap sap mai. Dugua pawn a thian kangaroo chu mang thain hun khirh tak a hmachhawn lai pawha a kianga lo awm ve reng avangin lawmthu hrilh a. Inhmu leh tawh lo tura an inthen meuh chuan Dugua pawh tap leh zawih zawih mai. Khawvel chhan him a ngai bawk si. Bomb kap chhuak tur chuan arsi rawn thlawk mek chu pan nghal a, mahse kawng lakah arsi lung them a sut avangin bomb chu kap chhuak thei lo a, amahna thlawh chhuah mai ngai ta. A thih chil a ngai tih hrethiamin bomb chu phelh a, tichuan huaisen takin khawvel deng chhe vek thei tur arsi lunglian rawn thlawk mek chu pan a, a star em em Marlon Singh pawh mitthla ah cham rengin khawvel chu chhan him thei ta. Khawvel mipuite pawh an tawmhimna atang chuan rawn chhuakin Dugoin pekna ropui tak chu an hai lo a ni. Kum tam tak liam hnuah khawvel pawn ngai rawn aw lehin Dugua thian kangaroo pawh a hrisel tha hle a ni tih chiang reng a. Hlauhawm laka khawvel an chhanhim theih nan scientist, mithiam, Captain Malan Singh leh hote chu thla an inkap kai leh ta. Thla leilung an rah hnu chuan Lan Singh pawn Dugua thlarau la cham ve reng a ngai a, tichuan a tawp ta a ni. Hun hman nuam le.